Indigenous Games 20 leh 24 a ni a. Palai Hall semi final Lalthakima Vengthar leh Darnawn Vanlalhruaia te in nuai leh dawn. An ke ina lei a rai na ve a, a tel chuan ball ka ni tih te kha hriat te khan hre chiang ila fimkhur hle tur a ni. Phuk in leh leh chuan ball ei bawk a, kan fimkhur dawn nia. Kan va hre tur takin line in ball em an phuk in lei a ni kem tih an lo en kiau mai si a, fimkhur ngai a ni. Mipuite kan au dan a mawi a, a lo awm hle mai ka zawl hi kan changkang a ni, a lo awm kan ti. Vengthar tlangval leh Darkawt tlangval Palai Hall Awle, tikhan result kan lo nei thei ta a, Palai Hall Sipnawr semi final ka sa zawk a, ka zawk chu Vanlalhruaia Darlawn branch yma. Vanlalhruaia chak ta zawk a ni. Vanmawia Zion Veng branch yma Red Corner, Zoramsanga Darlawn branch yma Blue Corner. Lalchawiliana Darngawn, Lalmalsawma Sailo Kawlkulh, Lalmalsawma Sailo Kawlkulh kha in hren kha han inthlak teh u a kha ti zawk zawng tur kha a ni. Le mipui te kha a lo au thei a, Tunah amah erawh chu palian judge te an insuk awm nawr a, judge te a ni dawn a. An judgement tibuai tur khawpin a chuti khati lo tih loh hram kha tha ang aw. Semi final. Palian a thawh khatna tunah hian an innawr dawn a ni a. A sen lam hi Lalchawiliana Darngawn branch a ni a, a pawl lam hi Lalmalsawma Sailo Pawl kulh a ni. Le, a thawh khatna chak zawk an awm ta a, Lalmalsawma Sailo Kawl kulh kha a thawh khatna a la a. Thawh thum tur a ni a semi final hi. Final erawh chu thawh nga kan thlir dawn thung a ni. Aw a ni suk nawrna pawh khu lian tak a nia a lang chik rut mai anmahniin palian a nia nge palian. Semi final hmasa zawk a ni. Le. Pui miah miah khawp mai. Aw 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 aw. A thaw hnihna Lalchawiliana Darngawrin la ve leh thung a, tikhan tum vawrin an ṭan hmun an thlang dawn a ni. Thawkhat ve ve tunah hian an la tawh a ni. Aw, tum vawrah khan Lalmalsawma Sailo kawlkulh a chak a, a duh lama thlang a, aw a inching pharh vel ang a. Coach te pawh kha in awm kha, an lo malis ula, han beng thak thak ula, aw kha. Lak avangin tunah hian a thawh hnihna in chak zawk a thawh thumna chak zawk an zawng dawn a ni. Lalmalsawma Kawlkul hi kg 120 lek a ni a, Lalchawiliana hi kg 97 a rit a ni. Aw, tinge chak zawk le. Le, chak zawk an awm ta tlat mai. Lalchawiliana Darngawn palian final a lut ta a ni. Leiturah chuan palian enga Vengthar Branch leh Lalhmachhuana Dinthar Branch. Palian insuknawr semi final thawh hnihna. David Lalram enga veng thar lo ta. Le David R Lalram enga veng thar aw a sen lam hi nia Lalhma chuan a din thar aw pawl lam hi ni le a en tu te pawh i sang mar deuh ang aw Aw. David-a hi kg 96 lek a ni a, Lalhmachhuana hi kg 104 a ni. Bula mite kha in lo ngheng a in in tang tawi ngal ngal hlawm a ni en tu. Aw khatna. Aw le a thaw khatna a zo a Lalhmachhuana Dinthar Branch in a thaw khatna a la a tunah hian David R Lalram Enga hian a thawh hnih ngai. Lak a tum ve leh dawn a, lama chuan a phal dawn em tih kan en dawn a ni. An duh lam lam hian an zak zeh thiang a ni, a suka hi. Palian semi final hunung zawk a ni. Nihna chuan David R Lalram Enga Vengthar Branch in la ve leh a, inhmeh tawk khawp mai. Tunah hian aw. Han inthing harh deuh ula a thawh thumna final a ni tawh dawn a ni. An innawrna hmun khu khu a khawk tep tep mai a, an chak khawp mai a, kan ground duty te khan an siam rem leh zung zung ula aw. Aw tum bawrin kan hmun an la thlang lo va. Aw. Le Lalma chuan a ka Tlungvawrah Tlungvawrah khan a chak a, kan hmun kan thlang a, kawngpui lo lam a thlang a, a chak lamah pawhin kawngpui chu a awm tho a, mahse thlang lam kawngpui ni lo a thlang a ni. Aw. Semi final hnunung zawka final luta chak ta zawka chu David R Laram Enga Vengthar Branch a ni e. Pate pathumna. TDK Mizoram Indigenous Games 2024 Insuknawr Palai Hall Final thlir dawn a ni. E khai an va inhneih rap rap ve. A thawhkhatnaah khan a sen lam hreng Vanlalhruaia Darngawn khan thawhkhatna a la a ni. Tunah thawhhnihna an lo innawr chhunzawm leh ang. Tang nger nger khawp mai aw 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 an dawr chhuak leh ta. Tikhan Vanlalhruaia Darngawn khan thawh hnih a la ta a ni. Hmuhnawm viau zel mai. Thawh thumna in nawr leh dawn a. Le tikhan an point dinhmun chu Lalramngaia ah Lalramngai ka ti leh ang. Vanlalhruaia Darngawn thawkhat leh Vaninmawia thawkhat thawkhat ve ve an la tawh a ni. Vanlalhruaia thawh nih a lo la tawh a nih chu an lo thawk tam tawh hle mai. Vaninmawia zai nge thawkhat. Nge chak zawk dawn la hriat loh aww. Le DD Mizoram Indigenous Games Sanghnih 24 Inter-Branch yma Competition Khawzawl District Palai Hall insuknawr result kan nei leh thei ta. Insuknawr Palai Hall Champion chu Vanlalhruaia Darngawn a ni e. Pahnihna Vaninmawia zai ngen veng a ni. Tunah Palian insuknawr Darngawn khan a sen a hreng ang a, David R Lalram Enga khan a pawl lam a hreng ve thung dawn a ni. Thawhanga Innawr ve leh bawk tur a ni, Palian pawh Khawzawl District Palian insuknawr champion tu zawk nge ni dawn ni? Khawzawl District hi District te lutuk a ni lo a, Lalchawiliana Darngawn Red Corner a ni. David R Lalram Enga Vengthar Blue Corner lam a ni. Le thawkhat nan lo innawr dawn a ni. Le thawkhatna lo zo leh ta. Thawkhatna kha Lalchawiliana'n ha ang reng tak maiin a la a ni. A chau lutuk lo turah a ngai ang. Hneh tawk rep rep khawp mai. An tang phat phat hle mai. Khang tiang kha chu hmanlai sepui in sik ang vel a ni. A in tan dan em em kha. In nawr chhuah ngen tum in sik an tum aw. Tikhan an in draw a. Thaw nihna ah khan point a awm lo a ni. Thaw nihna kha a bul atangin an in nawr tha leh dawn a ni. Thaw khatna ai kha chuan thaw nihna kha chu tlem chuan tha chu an seng ve deuh ang. Le kha a sira lo thu te. Lo en tu te kha ka kan player te khan hah si a, an thutna tur chair te kha in lo ken thei chuan a lawmawm ngawt ang. Chak lo zawk ah te huan te ni thin a ni. Tunah hian thaw hnihna an innawr leh dawn a ni. Ka thaw thumna tur an innawr leh dawn a ni. Thaw hnihna kha pawhin a awm lo a, an indraw a, thaw thumna an tan leh dawn a ni. Le tikhan Lal Chawiliana Darngawn khan thaw thumah thaw hnih a la ta a ni. Thawhni dang a lawm a, chak turin Lalchawilian hian thawh khat a la ngai a, David R Lalramenga hian draw turin thawhni a lak ve ve a ngai ve thung a ni. Le thawhlihna an lo zo leh ta David R Lalramenga'n thawh a la ve leh thung a ni tikhan tuna an point dinhmun chu Lalchawiliana Thawhni leh David R. Lalramenga thawh khat te an ni. Thawnga thawnga na tur thawh khat an la hma bak a ni. Liana leh David R. Lalramenga te hian lawmman in dawn ve theihna turin in personal details insuknawr zawhah khan hetah official ah hian in rawn in report dawn nia. Chak turin Lalchawilian hian tun thawh hi a lak ngei ngei a ngai a, David-a hian draw turin tun thawh ngahna hi a lak ve ngei ngei a tul ve thung dawn a ni. Chawi a nge chak dawn David a, dar ngawn nge veng thar insuk nawr chak zawk. Chawi hian a chawi lian thei dawn nge David-a hian Goliath kha a bei angin a bei thei dawn? Le tikhan result a hriat a thawh hnih ve ve an la a ni. Thawh hnih ve ve an la a, chak zawk hriat nan thawh khat. An innawr leh dawn a ni. A inhne tawk khawp mai a, deciding set khelh a ngai dawn ta a ni. Fans lam pawh an tang khawp mai a, fans thawm pawh a tha khawp mai, final ni bawk a, a hmuhnawm pawh a hmuhnawm viau e. Pu R Lalchhuansanga a ni a, ani hi Miga Headquarter a Vice President ni lai a ni. Quarter a Executive Member an ni a, Pu B Zothanmawia leh Pu Rimensona te an ni a, an ni hi Championship. Le, tuna chak zawk zawk hi champion an ni dawn a ni. Khawzawl District palian insulhnawr champion Chawia nge David-a, David-a nge Chawia. Le, David-a kha lo lut leh se fans te lam khan lo hnaih loin result kan puang ang. Chawia zai ngen champion ta. DD Mizoram Indigenous Games 2024 Inter-Branch YMA Competition Khawzawl District Insuknawr palian champion chu David A Lalram Enga veng thar a ni e. Lalchawiliana Darngawn Lalchawiliana Darngawn zawk kha a ni e, an din nan lo inthleng a ka lo hai palh a nih kha. Hello, hello. Chawi leh David-a te kha in personal details submit turin official ah hian in lo kal dawn nia. Sai hrui pawh palian a inhnuk dawn a, veng thar atangin Bawipuia Zel Rinchhana a inbuatsaih mek a. Lawmman le tawh zawng zawng team leh individual insa insuknawr in arpathan inkawi pawh tur palian te hi Lalmachhuana team thar leh J Lalrinchhana veng thar te an ni. Sai hrui pawh a thlir lei la. Hmuhnawm leh viau dawn ni. Mizoram Indigenous Games 2024 Khawzawl field number 1 sub headquarter Moime field a nei mek a ni a vawiin hi ni 20 a ni a day 2 a ni. Hnuk tan leh ta miah miah mai. Puia veng thar a tah chak lo deuh zawk tlat mai a. Tin thar lal hmachhuan a hma hruai mek a ni. Hmachhuan a chhan a bawk a. Lalhmachhuana chak zawk tlat mai Dinthar lawmpui awm hle mai. Sai hrui pawh pate final thlir ho leh dawn ni. An va inhnuk kal hneh ve a chu kal zawt zawt mai. Harmon lamin nen an chang rih a. Final hi round a tur a ni a best of five an tih ang chi kha a ni. Harmon lamin hma la hruai zel. Veng thar lamin la ve leh a dews kan ti dawn nge nia sap rawngin khatiang kha a ni a point hnih ve ve a ni a deciding match an khel leh lawk dawn a ni. Point hi 2-2 a ni a a chak zawk zawk hi champion a ni dawn a ni.